Pathianin hun tha leh hun lawmawm min pe a, a chanchin tha hrilh then hun min pek avang hian kan Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa a. Pathian thu kan ngaihthlak tur hi Thlarau Thianghlim pawimawhna tih thupuia hmangin Pathian thuchah kan puang dawn a ni a, ngun taka lo ngaithla turin ngaithlatute zawng zawng ka han sawm cheu a ni. Pathian thu thianghlim hmun hniah lo chhiar ila. Chanchin tha Johana ziak Bungli chang 23 leh 24 thu hi lo ngaithla hmasa ila a tha ange. Chute chuan a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni tih hi ni sela hmun khat lo ngaithla leh teh ang. Rom mite khua khua mite hnen tirhkoh Paula lehkha thawn bungriatna lo ngaithla ila. Changkua, Nimahsela, Pathian thlarau nangmahni a awm tak zet chuan tisa awm in ni lova, thlarau a awm in ni zawk e. Amaherawh chu tu pawh Krista thlarau nei lo chu amah a mi a ni lo. Leh he thu hmang hian Pathian thu kan sawi dawn a ni a. Pathian thlarau thianghlim pawimawhna hi Ringtute hian kan hriat chian a tul hle a. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, tiin Lalpa Isua'n min hrilh a. Thlarau thianghlim tel lo chuan ringtu nih hi awmzia a awm lo va. Thlarau thianghlim tel lo chuan Kohhran hian awmzia a nei lo va, chuvangin Thlarau Thianghlim hi mi zawng zawng te tana pawimawh, Pathian ram kan thlen theihna tur atana pawimawh tak a nih avangin Thlarau Thianghlim tel lo chuan Lal Isua Krista hnen kan thleng dawn lo va ni tih hi a hmasa berah kan hriat kan duh a. Ten kan Pathian hi Thlarau a nih avangin Pathian neitute hian Thlarau Thianghlim an nei a, Pathian Thlarau Thianghlim nei lotu chuan Pathian a nei lo va ni tih hi kan hre chiang nghal mai awm e. Tin, a pawimawh zia thu hi hmun tam takah kan hmu a. Tichuan, kan Lal Isua Krista ngei pawh khan khawvela lo kal lai khan Chanchin Tha Johana ziak, Bung sarih, chang 37 ah chuan heti hian kan hmu a, Tin kut tiak dawn ni ni ropui berah chuan Isua a ding a, a au a, Tu pawh a tihah chuan ka hnenah lo kal sela in rawh se. Tu pawh miring chu Pathian lehkha sawi angin tuinung lui te a pumah a lo luang chhuak ang tiin a sawi a. Tichuan, hemi a sawi lai hian Thlarau Thianghlim chu pekin a la awm lo va, Isua chu chawimawia a la awm lo avangin tih kan hmu a ni. Chu chu Johana bung sarih chang 37 atanga 34 ah ziakin kan hmu a ni. Leh Thlarau Thianghlim pawimawhna hi engemaw zat sawi tur a awm ta a, tiang hian inthliar teh ang. Thlarau Thianghlim pawimawhna te pakhatna atanah chuan thutak zawng zawnga hruai luttu tur a ni tiin kan Bible-ah kan hmu a. Chu chu Johana ziak bung 16 chang 13 ah kan Lal Isua'n min zirtir a ni. Kan Lal Isua Krista hnena min hruaitu tur Pathian chu Thlarau a nih avangin, amah Isua Krista ngei kha thutak nunna a nih avangin, amah lut tur chuan Thlarau Thianghlim awmpuina, Thlarau Thianghlim hruaina, Thlarau Thianghlim chan a ngai a ni tih kan hria a. Chutiang a nih loh chuan miten thutak Isua an hre thei lo va, mihring hriatna leh mihring hmuhna mai chuan Lal Isua Krista hi a hmuh chian thei lo va. Chuvangin Thlarau Thianghlim atang chiah lo chuanin Thlarau Thianghlim tih van atang lo chuan Lal Isua Krista hi hriat chian thei pawh a ni hek lo. Chuvangin Thlarau Thianghlim a mamawh a, thutak Isua Krista hnen min hruai thlengtu tur leh a chanchin tha min hriattirtu tur chu Thlarau Thianghlim hi a ni tih kan hmu a ni. Tin, chu mai ni lovin thil lo thleng tur te hriattirtu a ni tiin amah kan Lalpa Isua ngei pawhin min zirtir a ni. Johana bung 16. Chang 13 ah vek kan hmu a ni. Chuvang chuan thil lo la awm tur hriat fiahna nei theihna tur pawn Thlarau Thianghlim bawk hi a ngai thin. Chu Thlarau Thianghlim atang chuan mi in finna an nei a, hriatna an nei a, thil hmuh lawk theihna an nei a, vision tha tak an nei thin a ni. Tin, Thlamuantu a ni tih chanchin tha Johana ziak bung 14 ah kan hmu chang 26 ah tanga 27 ah kan hmu a ni. Kan Lal Isuan thlamuanna ka hnutchhiah chu keimah thlamuanna ka pe a chu khawvel hian pek an ka pek lo chu hi ti te pawhin min zirtir ta a. Chuvang chuan keimah i kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, tu pawh keimah kal lo chuan tuman pa hnen an thleng ngai lo tiin min zirtir a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim pawimawhna hi thlamuanna a ni a, min thlamuantu tur kan lungaih niah te, kan thlaphan niah te, kan mangan niah te Lal Isua Krista chu min thlamuantu tur a ni a. Chu Thlarau Thianghlim nen chuan Lungaihna ruamah pawh ni se, ṭahna ruamah pawh ni se, thlaphanna tur hmunah pawh ni se, mi thlamuang takin Lalpa ah khan an awm tawh ṭhin a, thihna lo thleng dawn ṭhin mahselang miten Thlarau Thianghlim aṭang erawh chuan lawm takin chung chu an lo hmachhawn ngam ṭhin a lo ni a, thlamuang tura min zirtirna, thlamuang taka awm tura min kawhhmuhna hi Thlarau Thianghlimah chiah hian a takna chu awm a ni tih hi kan zuk hmu thei ta a ni. Thlamuan ngai kan ni a, thlamuan ngai ngawih ngawih Kristian kan tam em em a, eng emaw thil hlauhawmna a lo thlen hlek a, thla bar a awm thin te, Eng emaw thil lo thleng tur, tu tu te maw sawi lawkna avang ngawt te, khang avang ngawt pawha thlamuang lo leh mang ang phili mai thin tam tak kan awm thin a. Chhungkua manganna natna lo thlen chang pawha lungai leh mang anga awm ngaihna hre lova thlamuan ngai ngawih ngawih hi kan awm fo thin a. Thihna lo thleng a. Thlamuantu Pathian kha khawi ange awm tak ti a ni awm tak mai a, thlamuan thei reng reng lo, thlamuanna pawh nei reng reng lo mihring hi kan awm thei a ni. Tin, thih hlau ngawih ngawih te, eng emaw hlekah thih hlau va thla bar a mang ang pheleng a, Awm thin te, thlamuan ngai kan tam khawp mai. Chung zawng zawng tan chuan Thlarau Thianghlim hi kan mamawh a ni. Chuan mi Thlarau Thianghlim chu min a neih tawh chuan a thla a muang tawh tur a ni a, a lungngaihna hmun turah pawh khan lawmna, hlimna, lungawina a thlen dawn a ni. Chu mi thlamuanna dik tak chu Thlarau Thianghlimah hian a awm a, chu mi Thlarau Thianghlim neitu apiang te chu mi vannei ber an ni tih hi kan hriat kan duh a. Tin, thil tih theihna leh thuhretu nihna a ni tih hi kan Bible-ah chiang takin kan Lalpa Isua ngei khan min zirtir a. Tirhkohte thil tih bungkhat changriatah chuan, Thlarau Thianghlim chu inchunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Chutichuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, tiin kan Lalpa Isua'n min zirtir a ni. Chuvang chuanin. Lal Isua Krista thuhretu nihna ropui tak a ni a. Thuhretu tih hi hriatpuitu dik tak, witness, a ni a. Chu chu Thlarau Thianghlim atang zelin mi in Lal Isua Krista thutak hi an hria a, thuhretu ni turin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan a siam thin a ni. Chuvangin, Apostol hote pawh khan chanchin tha rawng an bawl dawn khan Thlarau Thianghlim an hnena thlen phawt lo chuan, pek an awm phawt lo chuan Jerusalem hi kalsan hrih suh ang che u, tiin Lal Isua'n a chah a ni. Thlarau Thianghlim a thlen a, chu Thlarau Thianghlim chuan thuama an awm hma lo chuan thuhretu dik tak nihna kha an neih theih loh avangin, Thlarau Thianghlim nghak turin a zirtir a, a hrilh a, chu chu Pentecost niah khan a lo thleng ta a. Chu Thlarau Thianghlim lo thlen atang chuan Krista thuhretu, witness-tu, nihna dik tak kha an lo chang thei ta a ni tih kan Bible-ah hian kan hmu a. Ten chu mai a ni lova, thil tih theihna a ni. Thil tih theihna ropui tak a ni a, Tirhkote thi kawr kawrin lehkha thawnah chuan thawnhnihna bungsawm chang thum chang li ah chuan keiniin ralthuamna te chu tisa a mi a ni ve si lo va, kulhpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni zawk a ni. Tiin Tirhkoh Paula chuan min lo zirtir a. Chumi awmzia chu Thlarau Thianghlim kha thil tih theihna hnehna, kulhpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zara thil ti thei tak kha a nih avangin chumi kulhpui nghet a tih awmzia chu khawvel kulh pawh a ni ang chu, marawh chu mihring thinlung kulh chhah tak tak a lo awm tawh, lo inrem tawh thin, thil dang danga lo indah khat thin te leh ah kulh chi hrang hrang a lo inkulh thin te pawh kha tihchhiat a ni a, sawithluk a ni a, nem hniam a ni a, tihtlawm a nih theihna turin Pathian Thlarau Thianghlim ngei kha a pawimawh em em a, chu thil tih theihna chu kan inralthuam chu a ni. Tiin Tirhkoh Paula chuan min zirtir a ni. Khawvel ralthuam chi dang dang, nuclear a ni emaw, atom emaw lam ni lovin, ringtutena kan ralthuam kulhpui nghet tak kan chhiat theihna tur chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna bawk hi a ni thin. Chu chu a ni, hmanah kal hmasa tawh te atang pawha kan zuk hmuh theih chu Jeriko kulh ropui tak mai tihchim a nih theihna pawh kha eng dang a ni lo, khawvel ralthuam a ni lo va ni. Pathian thil tih theihna, Pathian chakna tho kha a ni a. Chumi hmang chuan Jeriko kulh ropui tak pawh chu tihchimin a lo awm ta a ni. Chung avang chuan Lalpa thil tih theihna, Lalpa chakna hi keini puina vuinah hian kan chakna, kan ralthuam, kan hnehna chu a ni thin. Tuipui sen ropui tak tikang chat tur pawhin mihring chakna leh theihna in a phak tawh lo. Mahse, Pathian thil tih theihna leh Pathian hnathawh ropui tak kha a thlen a pawimawh tlat a ni. Israel fate mangang taka tuipui sen kama an ṭah lai khan, mangang taka an puante an pawt thler a, Mosia lunga den an tum lai khan, Mosia nen tin nge tih kha ngawilawm hle hle rawh u, Lalpa chhandamna vawiina thawhsak tur che hu en ngawt mai rawh u a ti a nih kha. Lalpa thil tih theihna Lalpa kut lo thleng tura kha Israel fate chu nghak turin a ti a. Lalpa thu lo thlen chuan tuipui sen chu a lo kang chat ta a, tichuan leihchar kal kai ang maiin Israel faten an lo kai ta a ni tih kan Bible-ah kan hmu a nih kha. Kan Pathian thil tih theihna Thlarau Thianghlim hi a va ropui teh lul e, thil tih theihna a ni. Kan chakna a ni a, damlote damna pawh Thlarau Thianghlim bawk hi a ni a, mi thinlung kulpui nghet tak tih chinna pawh Thlarau Thianghlim tho tha a nih avangin kan hnehna ropui ber chu a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Tin, Pathian fa nihna leh roluahna a ni tih kan Bible-ah vek kan hmu leh a. Chu chu khawiah khan nge kan hmuh? Rom bungriat chang 16 leh 17 ah khan Thlarau Thianghlim neitute chu fa nihna a ni a, roluahtu Krista luahpuitu kan ni tiin tirhkoh Paula chuan min zirtir a ni. Pathian fa roluahtu nih min tlintir theitu chu Thlarau Thianghlim a ni. A va ropui em! Chuvang chuan Pathian fa nia inngai roluah lo tur tam tak an awm thei ang. Mahse, Thlarau Thianghlim hruaia awm apiang te kha Pathian fate an nih dawn avangin, chumi avang chuanin Pathian roluahtu tur fa ah pawh roluahtu nihna chanvo ropui tak ah min hlangkaitu chu Thlarau Thianghlim tho hi a ni. Thlarau Thianghlim kaihhruaina loh chuanin Tu man Lalpa hnen an thleng dawn lo. La siamtu pakhat chuan Lalpa thlarau hruai loh chuan khawvel hi sang tam tak bona ram a ni. Bo lovin ram thianghlim min thlen anga Lalpa i chakna ringin an lo ti a ni. Lalpa chakna ringa ram thianghlim thleng turin thlarau thianghlim hruai a ngai a ni. Thlarau Thianghlim hi a va pawimawh tehlul em? Thlarau Thianghlim nei turin kan inbuatsaih ka va duh tehlul em? Tin, pakhat leh chuan taksa thihna ata tinung lehtu a ni. Tichuan, Thlarau Thianghlim kan hnena pek khan he kan taksa thi thei pawh hi a tinung leh dawn a ni tiin Tirhkoh Paula chuan Rom bungriat chang 11 ah khan min lo zirtir a ni. Chuvangin kan taksa hi khawvelah hian a hlun dawn reng reng lo va. Khawvela mi ropui ber te, mi chak ber te, mi hausa ber pawh ni se, mi hmeltha ber pawh ni sela, mi fing ber pawh ni sela, khawvelah hian an hlut dawn chuang lo. An la thi dawn a ni. Chuvang chuan mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, chumi hnuah rorelna a awm ang a ti avangin Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim hi kan tan a va pawimawh teh reng em. Thihna ata, thlan thim ata, min kai tho leh tu tur pawh chu Thlarau Thianghlim kan neih chiah bawk kha a ni dawn a ni. Chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlim kaihruaina hnuaiah, Pathian Thlarau Thianghlim hliahkhuhna hnuaiah, A awmpuina hnuaiah zel a kan awm hian he kan taksa thi thei hi engtik ni emaw kan taksa vaivuta siam vaivuta a kir leh hunah pawh thawhlehna tha leh zual chang tura min kai tho leh tu tur chu Thlarau Thianghlim kan neih tho hi a ni a. Chumi avang chuan a ni thawhlehna tha leh zual kan chan theihna turin Thlarau Thianghlim kan nei a, Thlarau thuaia kan awm a va pawimawh tehlul em. Hei hi kan ngaihtuah chian a pawimawh hle mai. Thlarau Thianghlim dawng lo, Thlarau Thianghlim chang lo kan ramah hian engzat nge lo awm ang? Khawvelah hian engzat nge lo awm ang le? Thlarau Thianghlim pawimawhna leh hlutna te hi hre hauh lo hi mi engzat nge maw la awm ang aw? Thlarau Thianghlim tel lo chuan mihring nun hian awmzia a nei tak tak lo va. Chuvangin he kan dam chhung niah ngei hian tun hunah hian Thlarau Thianghlim kan neih a pawimawh a, chu Thlarau Thianghlim chu diltu hnenah pek tur a ni a, ten chu Thlarau Thianghlim chu zawngtu hnenah chuan pek tur a ni a. Chuvangin tun hunah hianin Lalpa kan Pathianin khawvelah amah ringtute hnenah Thlarau Thianghlim chu pek a la tiam a, khawngaihna hun a ni a, ngaihdamna hun a la ni a. Lalpa chhandamna ina min la nghah lai hun hian tunah hian Thlarau Thianghlim nei tura kan inbuatsaih a va pawimawh tehlul em. Chanchin tha Johana ziak bungli chang 13 atanga 14 kan chhiarah chuanin tuinung tuinung lui a ni a, chu chu chatua na chik chho tur chu a ni. Min zirtir a ni. Tui nung lui. Lal Isua Samari hmeichhe hnenah chuan tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang. Tu pawh ka pek tur tui in chu kum khuah nen tui hal lovang. Kan hnan hnena ka pek tur tui in chu an kawchhungah tui hna a lo awm ang a, chatuan a nun thlengin a chik chho vang tih hi min lo zirtir thlap mai. A va ropui em! Thlarau Thianghlim tui nung lui ngei chu Lal Isua Krista rawng kan bawlna kawngah tui hal a kan awm lohna turin, kan tui hal rehna turin, Thlarau Thianghlim kaihhruaina kan va mamawh teh lul em? Chui tu, chu tui chu a ni kan mamawh ber mai chu ni. Khawvelah hian he kan khawvel tui in te an tui hal leh thin a, khawvel mawhne leh ropuina umtu te hi an bei a dawng thin a, khawvel hausatna zawngtu te beidawn hun an nei thin a, an tui hal hun a awm thin a. Tichuan khawvela fin zawngtute pawh hian tawp chin an nei thin a, beidawn hun an nei fo thin a ni. Chuvang chuanin Lal Isua Krista tui nung lui ngei a kha mina in chuan chumi tui nung lui in tu chu khawvelah pawh a ni a, an dam chhung nunah hian lawmna thuruk van lawmna mang tak mai kha an nei thin. Chu thlamuanna chu an nei a, an nunah hian lungawina an nei a, hlimna thuruk an nei tawh a, thlamuanna mak takin an thla a muang tawh thin a. Chuvang chuan chatua na nun thleng a chik chho thei tur nun kha Lalpan mi pek a tiam chu a ni. Chu mi Thlarau Thianghlim min a neih chuan Isua Krista lo kal thlengin chatuana nun thlenga chik chho zel tura kha a nih miau avangin tuinung lui keimahnia lo luang lut Thlarau Thianghlim neitu kan nih chuan kan awmna piangah Thlarau Thianghlim tui chu mi nan inve theihna tura luang chhuak tur nun kha a ni a. He Thlarau Thianghlim tuinung lui hi kan kawchhunga awm ngawt tur a ni lova, chik chhuak tur a ni a, chik chho tur a ni a, Lalpa khawpui tilawmtu tur leh Lalpa chenna hmun a thleng tur a nih avangin chu tuinung lui Thlarau Thianghlim chu kan nei a, chumi ah chuan kan awm chuan Tah chuan Lalpa kan Pathian lawmna a ni a, Lalpa kan Pathian chetna khawpui van Jerusalem ti lawmtu leh ti hlimtu chu a lo ni ta. Chu mi Thlarau Thianghlim chu kan nunah hian peka kan awm a, kan nunah hian chu chu a awm chuan mi a zawnga mi van nei ber kan ni ngei ang. Thlarau Thianghlim nei lova rawngbawlna hi tha hle thin mahse lang tawp chin a nei lo thei lo. Chuvang chuan vawiinah hianin Thlarau Thianghlim malsawmna, Thlarau Thianghlim awmpuina, Thlarau Thianghlim hliahkhuhna, Thlarau Thianghlim kaihhruaina kan va mawhmawh tehlul em. Chumi nei tur chuan engtin nge Zawlni Sai khan a tih kha? Hmu ula awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan awm dan tha lo chu bansan sela, mi fel lo pawhin awm dan chu bansan bawk sela. Lalpa kan Pathian hnenah lo kir rawh se, anin a lo khawngaih ang, anin a ngaihdam nasa khawp dawn a ni tiin min zirtir a ni. A va han pawimawh e. Thlarau Thianghlim i hmuh la awm lai ngei a kan zawn a ngai. Zawng rawh u tichuan in hmu ang, kik rawh u tichuan an hawn sak ang che u, dil rawh u tichuan an pe ang che u, kan Lalpa Isuan a ti a ni. Zawn hun chu tun hi a ni a, kik hun chu tun hi a ni a, dil hun chu tun hi a ni e. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna nia ka tanpui che a ti si a. Ngaiteutu ni hun lawmawm chu a ni a, ngaiteutu ni chhandamna ni chu a ni tiin kan Bible chuan min lo zirtir a ni. Korinthon hian a bungrukah khan chu chu kan hmu a ni. Vawiin hi kan tan chhandamna ni, tun hun hi kan chhandamna ni a la ni a, Thlarau Thianghlim malsawmna kan dawn theihna hun chu tun hun zel. hial a ni e. Khawngaihna kawng hawn lai a ni a. Chuvangin a diltu hnenah chuan Lalpa a la inpuang thin. Kan ram, kan hnam, Lalpa Thlarau Thianghlim hnathawh duhawm takin a mi rawn fan lai te, kan hnenah Lalpa a inpuan lai te, Lalpa a mite hnenah a inhriat tir lai te, Hmuh la awm lai hian Lalpa zawnna chang hre lovin kan awm ang tih a va hlauhawm em? Aw Lalpa, khawvela tuikhur chawi turin ka tlan a, mahse a tui ka in thei lo, thihna tur a lo ni. La siamtu ten an lo ti a, khawvel tuikhur chawi tur a tlan thin te hian Lungngaihna, beidawnna, ṭahna mai lo chu eng mah hma bak a awm ngai lo. Chuvangin khawvela tlan ṭhin te a tawpah chuan thih nen a man a, thilna kut vawtin a man hunah chuan lungngaihna leh beidawnna ruamah an tlu lut a, tichuan chatuan chatuan hremna hma bakin khawvela ta an nun hi hringin a awm ṭhin. A va pawi tehlul em! Lalpa thlarau hruai lo chuan khawvel i sang tam tak bo na ram a ni. Hla siamtu nan sawi a va dik teh lul em. Thlarau Thianghlim erawh chuan Isua Krista hnenah min hruai thleng a, Jerusalem thar ah min hruai lut dawn a ni. Chu hmun chu kan tana Lalpan a buaitsaih hmun chu a ni a. Chu mi rama cheng turin Lalpa kan Pathian chuan min la sawm reng a ni. Tunah hian Zawn a va hun em? Tunah hian pan a va hun em? Tunah hian khawvel thil tlasan a Lal Isua Krista hnenah hianin tlan luh a va hun teh lul em? I taksa khan eng natna nge i vei? I taksa khan eng tuarna nge i neih mek? I rilru khan eng phurrit nge i phur mek? Khawvel tuikhur chawi tur i tlanna khan i hlawhtling tawkin i inhria em? Khawvel tuikhur i chawina khan i lung a awi tawk em? An i ngaihtuah teh. Khawvel tuikhur chawia tlan te lungawi tak leh hlawhtling taka Lalpa hnen thleng tur hi pakhat mah an awm ngai lo. Lungani leh manganna, hriawmna, chatuana, lungngaihna, thihna chuan a hmuak mai a ni. Chumi avang chuan vawiinah hianin thihna ata nunna kan nei leh theihna tur chuan Thlarau Thianghlimin min sawm mek a. Vawiinah hian a hnen pan turin min sawm a, tun hunah hian Lal Isua Krista hnen pan turin hun tha kan la nei a, hun tha i la nei a ni. Hmuh awla awm lai a nih avangin Lalpa kan Pathian tan hian ke i pen sauh sauh teh ang u. A tawh ber atan chuan Thlarau Thianghlim hi sawi mai a ni lova. Sawi mai kha neihna a ni bawk hek lova. Sawi mai kha tawk hek lova. Kan nunah kan taksa ngeia kan san a pawimawh hle a ni. Chumi avang chuan Thlarau Thianghlim hi a sawi a sawi ringawt hi chuanin duh lo kan awm hauh lo mai. Thlarau Thianghlim han sawi chuan a tha kan ti vek mai. Amaherawh chu Pathian Thlarau Thianghlim a lo thlen tak tak a, nunah te a rawn chet chhuah a, taksa te a rawn chet a, tawng danglama tawng theihna te a lo thlen a, mihring nunna tih danglama a lo awm hian mi tam tak erawh chuan Thlarau Thianghlim a nih hi kan ring thin lo va, kan hlau a, kan duh lo va, kan hnawl a, kan ti lungngai fo thin. Mahse, Bible kan han chhiar a, Thlarau Thianghlim nei rawh u tih hi a lo ni si a. Thlarau Thianghlim tel lo chuan vankhua leh tui nih a thei bawk si lo va. Vankhua leh tui nih nachang turin Jerusalem tharah khian cheng ve turin Thlarau Thianghlim kaihruai a ngai a. Thlarau Thianghlim neitu te nih a ngai a. Neitu mai pawh a ni lo, tirhkoh Paula chuan kan sawi tak ang khan Thlarau Thianghlim hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni a ti a ni. Thlarau Thianghlim hruai theia kan awm a va pawimawh em? Hmanah chuan ka chang tawh a, hmanah ka nei tawh a tih kha a tawk mai lo. Thlarau Thianghlim hruai a awm a ngai a ni. Lalpa hruai nang zel he kan dam chhung ni ah hian kan ni ti nun ah pawh hian Thlarau Thianghlim hruai in ka awm em? Tunah hian Lalpa Thlarau Thianghlim chu ka hnen ah awm in a duh zawng in ka nun hi ka hmang em? Ka tawngkam hi Lalpa duh dan a ni em? Thlarau thuang in ka la tawng em? A ka nun hian Thlarau hruai ang zel in Lalpa rawng a la bawl em? Ka nunna hian Lalpa thuang zelin Lalpa a la hmangaih em? Kan thil tih hian Lalpa thlarau hruaina a ti lang em? Kan chetzia zawng zawngah hian Thlarau Thianghlim keimahnia a lal a va ngai em? I tawngkam chhuakah khan Thlarau Thianghlim chial khawngaihna tel A nia ngai a, kan nun kan chetzia kan thil tih zawng zawngah hian Lalpa kan Pathian chu lal berah kan neih a va pawimawh teh lul em. Chuvangin Thlarau Thianghlim hruaia kan awm hi a va pawimawh em. Thlarau Thianghlim hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni tih a nih avangin Thlarau Thianghlim hruaia kan awm hi Lalpa kan Pathian hnen kan thlenna tur kawng pawimawh ber a nih avangin khawvel thil dang zawng zawng aia kan ngaih pawimawh ber tur chu tunah hian Thlarau Thianghlim hi a ni tih hi kan hriat a va pawimawh em. Pathian chu Thlarau a ni a, a chibai buktu ten Thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni tih a nih avangin Thlarau leh tih tak zeta Lalpa chibai kan buk loh chuan Lalpa lung a awi dawn hauh lo va ni. Tih tak zet na hi chu lo thei hle pawh lo ni mah ila Thlarau Thianghlim a kan awm chuan si loh chuan a tawk dawn lo va. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kan hnenah a awm hian Lalpa chibai buktu tak tak kan ni thei dawn tihna a nih chu. Chumi avang chuan a ni, Tirhkoh Paula pawh hian tu pawh Krista thlarau nei lo chu amah a mi a ni lo a lo tihna chhan pawh hi a dik khawp mai. Thlarau Thianghlim kan neih hian van khua leh tui nihna kan chang dawn a, Thlarau hruaia kan awm hian Pathian fa kan ni ang a, Thlarau Thianghlim hruaia kan awm hianin he kan dam lai nun hi lo tla mah sela, a thaw lehna tha leh zual chang turin Thlarau Thianghlim keimahni awm ngei khan kan taksa thi thei hi ti nung leh dawn a ni tih min zirtir avangin he thuruk ropui tak mai hi Kristian te zingah hianin a taka kan nunpui kan neih a pawimawh em em a ni. He thu hi A sawi a sawi mai ni lova kan nun a nei theuh turin Lalpan kan zavaiin Thlarau Thianghlimin min hruaiin min awmpui zel rawh se. Lalpan a thu thianghlim kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.